Pathian thu thiang hlimilo ngai thla ang u Genesis bung song pani Pathianin Abraham akau tin lalpan Abraham hena chuan ikholama ta le ilei chin ti ho zinga ta le ipa ina ta chuakla ram kala entir tur chelama kalro ti chuan chero pui thaka ka siamang chia malpo ka somang chia iming ka thero pui bukang tin nang malsawm na niang che tin malsawm sak tua piang che chu mal ka somanga an chelo tu che chu an chia kalo ang nang ma chuan le nam tinan la thovengam atia chuti chuan Abraham chu lalpan anena soi angina kalta a lota chu anena akal ve a tin Abraham chu haran khua ata achwa lai chuan kumsom sari le kumngami ani a tin Abraham na nupui sarai le anau fapa lo dali an sum de chhuah zongjong le haran khua a anmini tak te chu ashwaya kanan romakal turin an chhuaka tin kanan rom chu an thleng ta a Abraham chu chumirama chuan sekhem hun thlengin mure sa swa thleng chuan akal zela chunglai chuan kanan hote chu chumirama chuan an oma tin lalpa chu Abraham hena in lara heram hi thla te hena kalape ang ati a ti chuan chuta chuan hena in lar lalpa tan chuan mai chang siama tin chuta tang chuan bethel chak lama tlang a chuan a in sona chuta chuan a phuan in azara a thlang lama chuan bethel chua oma a chak lama ai khwa oma chuta chuan lalpa tan mai chama siam le a lalpa ming chu alama tin Abraham chu chim ram lam pan chevina in sun ta zela ai guptarama Abraham akal tin chumirama chuan chama ro tla a tin chumirama chuan cham chu anasat e mawangin Abraham chu ai guptarama omri turin a chupta a tin heti hi ni a ai guptarama lu don lai chuan anu pui sarai ne na chuan ngai te me chemel that tak ini ti kashia ti chuan hetiang hi ani ang ai gupta ho vinan mu huna chi chuan he hi anu pui ni hi an tianga tin ke chumin that mayang nang ero chu anzuang che izara thattaka ka theihnan le nang ma awanga kanun theihnan afarnu kani khongai takin ti zelang che ati a Abrahaman Hebron pan tin heti hi ni a Abraham chu ai gupta rama alu chuan ai gupta ho chuan me chia chu an hu a mel chu tha an ti e ema faro million te poin an hu a faro inan shwailu ta a tinani chuan sarai wangin Abraham chu that takin ati a ti chuan beram te bong pa te sabeng tung pa te boi nu te sabeng tung nu te sangong sei te anei pha ta a tinal pa chuan Abraham nu pui sarai wangin faro le chung te chu sui sakna me mina sui sa talova ti chuan faro chuan Abraham chu akova ka chunga ithil ti hi engti ziang nge ni le inupui ani ti ingati nge mi shilo ka farnu ani ingati nge ti chumi awang chuan alom kanupuya kalo nei ta khial ni ole tuna enlo inupui hi shwaila kal dei ro ati a tin faro chuan chungchang thuwa chuan min hena thuwa pe a ti chuan ama anhan thla ta a anupui ne na nei zong ne Lalpan kan Bible chang chhiar te ngai thla tu zong te tan malmin som sak le cheu ro se amen